Yi yan mo ron ho chuan anupui jiani chu atlireuh nei te a hral ti a hriat thu ron soin engwanga ti nge ani ti a zawt ngal panga a hmela chuan a chan hriat nge du ani ti a hriat hle bawk. Jiani po chuan chutia a hriat ngal mai alo be se lo bawk nen chan lok ngaina a hre lowa reilo te ya erawh miri thei tam tak news sa a hmu te chan pui ve nan a ti ani thu shilin yan mo po in a thu soi chu I he lowin alo oi nga la ama erawh chu chutia nga thil pek pek ve a du ani phot chuan a du za zat aman poisa a pek thei thu shilin tlireuh hral kher chu a rem ti chia lova a bik takin anin nei zawng2 a hral tak chu lo leilet le in a bun tir le nga la du anei ani phot chuan ama dil zel to turin a hrila anin nei zawng2 ni ru kol thareng turin a hril thunge jiani po chuan zawng2 chu alo ti tel palani thu shilin inthiam lo hmel takin lem chu alo chang ve a yan mo po chuan anupui thu soi chu alo oi le thlap jiani erawh in na om dan a thil ti dan le che zia engke ma chuan a ten em wang chuan awak le tha thina zan lama alo ho lo awang chuan a chan te zotin yan mo chuan mel phadai hian racing na hmuna an ran en kolin naute anei thu le an boi pui thu te soya lo phamarin a thalak te chu an hmu vela jiani erawh in zan khwa khwa a boi pui ero a ring lo a wak le a yan mo chuan ngai twa hmel taka omin damdoi in lama in entir pui ngal vut vut chu tum mahse a tha thu chu alo soi ve tlat chumi hnu loka yan mo chu a thian ten ron bia in ani nei na partia kal ve to turin an ron soma a in lan lo bok nen an ron phut ve hle to yan mo la chuan jian nom sam lo em awang chuan kal chu alo ti vak lowa a thian te la chuan an lo phut ve tlat bok nen yan mo po chuan jian ni mit mei chu hmu in an nupa a kal ve tur chuan thu chu an ti tlu a in nei na party na hmuna chuan yan mo le an thian te po chuan nuam an ti hle a nupui nei pa berla chuan mi pa ani to thu te a an han fiam chuan mi pa po ni se a hmangai dik tak tong turin ani nei na chuan a phuar tat lo thu soin a tong dan reng chu angai om hle a jiani po in alo ten rule hle to chuta a omanom vak lo thu soin let mai du a yan mo chuan ho pui tum ngal mahse jiani chuan a thian te an la om vek bok nen la om ve zok tur a shilin ama po in a ho thei thu a soya yan mo chuan a thlen ve le be tur a shilin a chala a fo sak vong vong nu chuan jiani po akal son ta pon lama a chwa nu lok chuan enge mo a thei ngila wang chuan let le in mahse thui po akal ma chuan party na hmun awa hmu chuan ading chata a pasal kyanga chuan a hmei nu lini yi nge mai chu nal takin alo ding fel le ring to ti chu yan mo chan te haula chuan makti na pakhat ma an nei lo ti a lang renga chumi ti fia le zwal turin infop tur chuan an han au phor zuya zak haulo chuan an la infop zuye jiani tan chuan a shom ngat ngat hle a chumi mai po ni lo yan mo chan te hau chuan jiani ang mei chhevot lutuk kyanga chuan engtin nge a om reng thei zok ti te zotin abula anom chang chuan she oman ti thei zia te soi chhuakin man lai mi lutuk ti te chu an soi du dan ani a jiani chu an lo mil lo hle ti a sha ta hle bok yan mo erawh chuan a thian te chu mel kwal le in i yin an chen chin chu jiani beng a thleng tur ani lo ti in fia tak hian a hril non le hlom boka a thian te po chuan a thi ma chu a shelawang te lo ti in party chu an chan zuya yan mo le yi te po du tho takin an lo in fop le ngong ngonga an chatla lo thli reng tu an pui jiani chuan twar thai to ngang lowin ni kho she lowin atlu ta hiala mahse le de ma chuan mi pa pakhat hian lo dom man sha min chu pa chu tu dang ni lowin lu cheng jaw kha alo ni jiani chu rang takin damdo ina a shwai ta ngal bok damdo in khuma chuan jiani chu engma she lawa mu rengin cheng jaw chuan a kut chu a hum sak renga a ril ru tak chuan yan mo a hmangai to lawani chuan atan hun rem chang siam sak ve turin angen ngoi ngoi mai jiani hi school an kal laia changdai to a she to ni in
chum khat school activities tia a boy hle lain a oma ron na thuta akyang vela tu ma an ombok si lo nen anat ema wang chuan che theilowin chhuata atluta hiala chuta tak chuan jani hiron langin mang ang takin aron boy puya a idea ming in siak chu lo mu chok chokin school lama doctor te ne na a shwai bak shat danga nei talawa chutia hun kal to ngai to kira jani kut von reng chunga a chut lai chuan jani chu run che chal chalin rang takin chengjaw chuan jani kut avon na chu alo thla thwaya jani poron har zomin ama chanpui tu chengjaw ne na chuan a chanpui awang chuan lom thu aron shilwe ngal chengjaw chuan ngai to tak hian har satna anayim ni ti lo so tin mahse amimal thil em awang chuan jani chuan engma a soidu lawa chengjaw bokin a hri seng din hmun a pan hle thu le a rai thu a hril ta ka chuan jani chu ameng phok le a ultrasound an tin na paper a hmu le ngat phei chuan oi lo chi ngot ani lo ti hre thiamin a thin lung rum ri chu a ring le zwal chutia ril ruking bai taka a thu jeng lai chuan chengjaw chuan a kalsan to mai tur thu shilin a karte ro a peta thunga mamo engpo ane ni chuan a biak thei reng thu a shil nuwa a kyanga la om chu chak vek ma se thil moi ber ani lo wangin a hosana in lama jiangi a ho nu po chuan a ril ru chu ala boy hle a engtia hanti tur nge a she thiam lo tinge tu na kher a rai te te chu zo tin a ril ru chu awak thuina sa hle a hun kal to bak ngai to le tin anin nei nu loka doctor ne na changin a rai thailo tur thu an shat khan ril ru na takin yan mo kha chena tumani a yan mo la chuan lo du si lo jani la in mani in sit em in ye chung ko thla kal zel tu ma anom thei don lo wangin chap zoi zo in angena fa ozia la a shachang berani box ye yan mo ero chuan nget tak lo ko in fa ama mo lo thu le atana khovela mi poimo berani thu shilin midang tu ma ama mo lo thu ala shilfana chung te chuan jani thinlung nem tak chu ne in yan mo a hmangai na kha apung zel mai si ye yan mo office banga ron ho chuan rang takin ultrasound paper chu a hnung lama alo da thuk ru wata yan mo po chuan anupui ngui taka chu churon pan watin a mel omdan adik lo ema wang chuan adam lawem ni ti so tin angai to hle a damdoi ina in entir pui moi po tumin jani chuan a tha thu chu alo shil le fana tuite chu thli sakin apangte chu ande kwal sak vela a mela chuan angai to ve tak tak te po a anga annula ne na po a ei thei tur sup siam sak tura a shil tur thu shilin jani po chuan a pasal mel chalie kum tam tak alo mangai chin em chu a thlak hlel na ala kyam vek si lawa hun rem chang voi khat chia a pele mai do nem ni ti in ngai to hialin thil shil tur a nei thu chu a soya yan mo po chuan eng thil nge lo zot watin jani chuan zam mel tak hian a hnung lama a lekha ken a phor don lai tak chuan yan mo phone chu a ron rili a tu dang ni lawin secretary lin boka lo ni yan mo chuan jani shat phak lo chuan a lo wata rewak lo biak nu chuan company lama thil poimo om thu chuan lam siamin anupui chu a chwa san le ngala jani po in ril run na taka akal liam chu thirin afa chuan pa thinlung chan ve chau pe tu ama mo lo thu a in shil tam mi a atu ka chuan a chian nu kin shwang chu mu in ramdanga ana tho tur le a visa vel boy pui tur a shil kha ani a ani chuan engkim lo ti felin ni som panga adil aman zo nuwa kalmoi to tur ani a kin shwang chuan ramdanga tho dai dai chu a pasal pon rem ti yem ni ti chik takalo zo tin engma shwe heklo jianin a mangai zia a hailo bok nen jani chuan a huna thlen huna a chan engkim ala shat vek tur thu alo shil thunga anin kalsan ta phot chuta jiani ama chawa omnu chuan nal lutuk le par lutuk tak maya in chein lini yi chu aron langve ta hlola jiani chu biak loka du thu zana nei hauh lawa lo shilin chut mun chu arem ve ta ngal chuta
a rai thu le a fin fiana turin ultrasound thalak a ron hmu tamaya jani chuan chhawng ang po in a lang thei to law yan mo fa nge ni thu shilin tuna chuan kalsan to turin a ron ti ham hama ani ang sanga ang maya vot chu mi pa te tan chuan enga tan ma atlak lo thu shilin yan mo chuan ama in ama ngai chin ani mai theya mahse tuna ama ngai zo ke ro ama ani tho te ron shil sak sakin azak ei lawa jani la chuan dam deuh hian i soi zo to em alo ti du leka a thin rim hauh lo ti a hmu te chuan lini yi zok chu alung oi lo hle a mi si din mun chu kalsan tur a shilin fa a o em po pe thei lo chuan a phu hauh lo thu a shil le ta phiar phiara mi si ni chu atung ru hle jani la in a thin ti rim tok lek hian a om chung chuan mi si ani thei don lo ani mo lo ti du lekin lini yi chu a thin rim to hle a ron ben mai atume ro a ti swal ta jani chuan a ku chu lo von sak chatin a thil in lai chuan a the ta thot zoka mihring zana tla cham tak ani thu shilin a kalsan ta mak jani in a thlen chuan thu in a mit tui luang zoi zoya anun chu infiam nan an hmang vek ni mai hian a hria yan mo le yi te chung chang po a than ten engkim chat po in tu man an soi lang ngai hauh lawa tu po mai chu an lam chang vek an ni chuta lin ni yi a meinu ngei chu ala rai zuya a pasal kianga hun man tur ni la atlem ve tel bok chutia shom ti taka lo om lai chuan yan mo chu ron ho in jani chap chunga lo chua mo chuan ron pan vatin engwanga chap nge ani ti chu a ron zot vata amit menga chuan a ngai twa mel hle tu ten nge ti shom ti zotin chutianga ti tu chu tu te nge soi tur ti in atan chuan engkim tingam hial angin ron in lana jani chuan zirtirna apek tur chu ama ani thu shilin yan mo chu a hoi hai hle a lo thon na in a run tom ngal bok chumi hnu loka a phone ron ri in lini yi lo ni mang ang pel tak hian a che swal thu le na ati zia te ron shilin an fa naw te lo peng moi tur tan thil thalo tak a thlena lo thu te a ron soya yan mo chuan kal ngal moi atum jani chuan nget taka lo kwa betin kalsan lo turin alo ngen ve thunga mahse yan mo chu adang thei ngang law alo let lewa tur thu soi mol mol chungin anu puin hun shom taka pal tlang ve mek ti shereng chung chuan avon na kut chu a thin thlak saka a mei zok panin in chu a chwa san le a jani po thin lung ke chevek chuan a chap ta zoi zoi yan mo dam do in awa thlen chuan ye chu a in ti pal dan te zotin a ngai twa hle a jianin a zoi ti re nga shelawa kongka chang chuan thinlung na tak chunga lo thlir le rengin lini yi chuan naute chu a du lo emo ati wanga ni thu yan mo chu shilin yan mo chuan pathian hne na changa an thil pek don hlu tak ani thu soin atan apoi mo zia alo shil ve thunga yi chu ril ruha na tur engma anei lo thu soin thamang taka om tu ra nemin akwa deuh vong jani po in anat na chu atwar hnem to boka a pasal phasan tu chu ngai dam mai atum to lawa ril ru na taka dam do in a chwa san lai chuan kar pakhat chak taka ron tlan chuan ron su tamayin jani chu tlut topin aka tangin thi sena chuak zuya chulai hmuna lo om rem chang chengjau bok chuan lo hmu fu le in rang taka boy pui ngalin angai tu ema wang chuan a hlau thong hle jani chu dam do ina chuan ni thum lai mai engma she lowina oma chengjau chuan om pui tlatin a kalsan la ya alo har mai chu a hlau thin hle a ani thum ni ya chuan a ron har chuak ve ta nge a zon na ma saber anaute chu a tha empty chu chengjau chuan chhana she hle a shom ti tak chung chuan nakina adang ala nei le thei mayang ti lo nemin a chhana chu jani benga chuan a ring hle a in sum hau lawin a chap ta hlop hlopa a nei chun le zel po lak sakani le ta chu anya chengjau chuan a hmangai em chu nemin a mi tuite chu shukul sakdu mahse jani chuan a sha thiam lo mai hlawin a in sum sham shama
Jani chuan ama a hun thol man a du thu shilin chengrao po chuan a inthar filim santari ama a hmeichhe van doi ber ni hiala in nga ya a cha zoi zoi lai chuan a phone a lini yi chuan a pasal nin an thlak ron thonin a taksa moina chu a el phangai lawang ti te an nau te lo piang tur yan mo wan a hmangai zia te yi in chu chhuwa san va tur tia ron shilin ani lawa a reng ani chuan an la pe chhuwa don thau thau tur thu te soin ala ron bei zui renga chu mai ni lo motora te office ate racing na hmuna te mai ba ka anin nei zana ngei po hunan man dun thu ron shilin jiani chu atlyak nupa ni ber chuta yan mo kol chu ala dong zui ala lo chiang hle yan mo po in lama zu nen anu poini thum lai chin a sha to lo wang chuan anaw te zon tirin thu thara omem ti ngai chang chuan a ril ro boi hle a pu zon a boral to bok nen jani kalna tur om re nga she thei bok si law chutia ril ru boi taka om lai chuan jani chu a ron pen lu tamai rang taka pan ngalin a kwa ta thlopa khoya nge om char char ti te zo tin a ngai to lu tu ka wang chuan a thei hiala rin thu te shilin anu pui chu a kwa nge thle jani thin lunga ero lem chan na vek ti chu a ri ring to hle thunga mahse thatak chuan a ril ru boi dewa wanga ken shuang in lama a om bawri thu te a shil maya a le peka chuan shil zel tura shilin thuthlenga chuan chhuit puin anu pui angai to na mit meng zong zong te chu lem chan moi ni tur chuan a rap thak tak zet an pahnia hun tholen man ve don lai takin lini yi bok chuan a ron ko le a yan mo chuan ala lo zet nangin text message lama kal tura a ron shilawang chuan a hnya le theilawa jani po chuan company lamani chuan kal zok tura shilin zanre ei tura alo nga tur thu a shila a pasal chu thatakin a thla a chuni chu a hun tiam chhunga ni nu hnung ber ani to a in thla nan tal zanrak il pui chu atumani mahse zandar som pakhat thleng po chuan a pasal chu ron lan ti reng anei ta chuang lawa yan mo po lini yi kya nga hun hlim om tak mangin dar som pakhat a rik chuan anu puin thil ei tura alo nga tur thu a soi kha she rengin ho tum viau mahse lini yi chuan a chel tlata ani la anep zawng si lawa jani po in dar som pahni arik tak hiala chuan a hun tiam hun a zo to ti pomin a ei tur lo ba sai ve te chu bolhlo bo ma chuan a pai ta veka a top thleng po in a pasal chuan ngai to na tak tak nei lo ti a sha chiang to hle chumi zan chuan an nupa a anin som na zong zong thalak te a pasalin anin ngai zon la ya diary a chan china zia sak thin na te chu mitui luang zoi zoi chuan a halral ta veka atu ka yan mo ho chu azam hle a anu puilaka chuan a inthiam lo deuh bok nen a hmu ma hauh chuan a insiam remin chuan lam a siam tur po angai to lok na sa hle a mahse in chhunga lo chuan anu pui chu awin mu tur mai om law ala tho lo anyang ti in room lam chu en thwaya mahse alo om chuang law beijing bula an toothbrush dana a chuan a toothbrush chia om ti a hmu chuan lau thong takin closet lam chu apan wata arin angein anu pui thom no renga om lawa rang taka chut khom na room lama phein anu pui chu bia ka tum ngala mahse atlang theilawa bolhlo boma eitur in pai hmu ta ka chuan thila ei pui lawa wangin a thin rim ri ani chu a ring ta dewa mahse do kana anin nei zungbun ngei mai a hmu ta ka ero a ril ru chu a bai hle lakangin engwanga chulai hmuna a thil zong zong keng si a an zong bun chu da bik nge ani ti in zo tin anu pui che dan te angai to kira an affairs nei chu a sha chuak ta ani theyangem ti te ngai to in mahse alaring phal si lawa anaw te bengalin anu pui om na zong ngal turin a shil zuya pon lama a chwa ve don lai tak chuan cha bi sha chuak thutin rang dakina wala a sefa chuan an in chui zui theina tur thil a om ngei be sein phur takin a hong zui ngal mahse a chunga a hmu ero chu in then na lekha ani a phu chiang hle bok
chu mai ala ni lo lini in a thon an pahnia anom dun lai thlau zawng te tel chuan alo om veka phatrua lovin anupui chuan engkim hre chhuakin kalsa tumani ti chu a hret a ngala a hlau thawng hle jani tel lo chuan a om thei si lo anaute kol dong zuin mrs chu airport a om mek thuron shilin rang takin yan mo po chu airport lampanin atlan chhuak ve ta ngala